thil ron siam tur chu steam fish nia chuan kan thil thlak tur te hi hei hi black pepper ania hei ti hian la piece lo nge kan la deng som lo ta hriat ve nan khan ti hian a en lo hian ka ron ti langa chuan hei hi ron var le so thing chuan limbu hi kan sor bawk anga chuan chi kan al bawk ang chuan ti hian kan hmet anga hei hi ka deng som atan ka lo thlak to ta hi hal dan tur tok ang vel khan mo hi nimbu nia vinegar po man thei tho kan khang chan hi thur se ti wanga thak kan ni lawa limbu hetia kan eng lo hian adar lo ta a keng khom a min to nu pon mo hei hi hian recha minute som panga kada do na ni chuan marcha hi hring ka nei lo wangin a powder hi ti hian dorami marcha powder pa ngai ni lo hi heta mi zo thar marcha kami den som kha khatiam chi kha chuan hei hi ti hian kan hmetanga ai engklem kan thla kang avar hlung kha chu fridge hian fridge pang aya chuan minute som panga minute som thum ve langa yang fridge pang aya chuan mo da kha chuan ni hetiang kan hnoi ho hi alo in fin thado na ni ase ke chu deep freezer a ka da do na wangin minute som panga ai rei da angai lo fridge pang aya chuan minute som thum ve la hei hi ma lo eng lo hana kan da zoa tang el ma in kan phone anga chuan kan steam ang kuthe thak lu ang renga ti bang chu marcha ka mang tam lawa hian kan lo noi zo to ta a chuan hian deep freezer a ka da do na minute som panga chumi hnuwa chuan heng hian changel na hi tel kan hnoi anga tlemte chuan chumi hnuwa hi hian kan phone anga chuan kan steam ang minute som panga hian deep freezer a ka da a tuna chuan hian tel clean hian kan hnoi na lo tuam to ang ti hian changban phone ang kha ni me tel hi refined man acha tel takte kan lo hmang ani chuan ari man do ma
อันไหนที่ถั่วค่ะถั่วเราส่วนสตีมหน้าขั้นเราเห็นเราเห็นเปิดขั้นบ่อยชักตัวถูกบางช่อนจังยังหาที่ฝนนะที่ถั่วเครื่องกัดชักยันยังมาชักเราปนปรุนว่าเลยโซทิมเล่มเลยมัดจ้าก็อย่างเนี้ยนะเงี้ยจีที่เนี้ยนะเงี้ยตบปกคันก็จะฝนนะสตีมเนี่ยนะตัวบีกเลยยังมาชักเป็ดใช่ไหมล่ะจังเอลในเรื่องจันเราพ้นอลูมิเนียมโฟลคันก็อย่างขั้นตัวเพชรโอ้เป็นสิ่งที่พอเริ่มจังเข้ามาเสียเหตุที่แค่นั้นคือจอกคือเขาตัดเตะจ้ามันอยู่แล้วอย่างเช่นเห็นแต่กันฝนอ่ะควันตุยก็เลยชวนให้ฮิตยันกันดังตุยฮีอากาศแล้วก็ชักข้าบ่อยชักก็จูบางชวนเลยตำหัลข้าป่วยเรายันชวนให้เราฮียันกันดังที่เราเกสกันซิมเรื่องชวนจนหัวกันไปฟังเท่าไหร่อาชินนี่กันเลยชะลาว่าอินไซส์เราตัดยันกันอุรังบ้างว่าชวนกันเด็กทั้งนั้นยันชิมเลยบ้างบ้างว่าชวนมินิสมทุ่มกสตีมนัวเราหินตัวชวนเป็นห้องชินังเด็กคนนี้ริมตุยครบไหมที่เราเสียมบ่อยทักมันนี่เราก็ติดตัวค่ะเราติดเบียดชินเช่าโดนเนี้ยนี่นี่